ral run tur hian chimlama tangin mi zanga kan kala marlama tangin mi sang kha zanga an kala ni mizoram atanga ral runa kal zong zong chu mi sang ni kan ni ya kan tam ve hle mar mai chu tiang zat lai mai tlangwal lai hmungai lo hanin hukhom chu aro pui hle in alang chu tia mizo tlangwal chu ti zo zai german run tura kan han liam tur chu nu ho chuan cheiro mizo tlangwal heti zat an liam thadon ani ya German ho chu an re thei don mange an tie an tia lom man lai mizo tlangwal chu inel hi kan uara chakber ni te hoi ber ni te tlomai ber ni te mel thaber le to ber ni te hi tlangwal tin kan chak em ani ya aizola kan in khom phat an aizola kan in khom phat thian inena chu aum tan ngal ani aizola tong chuan ral run tur ho chu pon in kan kala marlama mi sangkhat thangkima pole doleya doleya pol an chuak masa a hring char konga ria buk an sa thazela marlam thang hlianga pol le kini chimlam mi thanzama pol mi sangkhat vel bok chuan an hnung kan zui ve a an ria buk saka te chuan kan riak thazel ani kan hotu te chuan dak bangla an lo zela hring char pana kan kal laia kalkawnga kan riana kawngpui khuwa kan then thlak hma in vai mohuri pakhat chuan dotin mi alo heka ral run tura kal ho hi tlangwal rual hmeichhe rop mai an ni a nula ho kha tlambo vek ro u raram kal tur an ni a thil an ti sual theilo alo ti a nula ho le nu ho chu an tlambo zo vek maya pa ho le napang ho lo chu mutur an dom lova chu chuang kan ho tu te ngai ati thalova achan an zo chuaka mohuri hekna no adik lo ni ti an hriat chuan nula le tlangwal nula le nu ho biru chu an ko chuak ta vek ani hring char kan han thlen chuan thil mak mu tur kan nga tan hle maya dor vela chuan mi thir sakora chuang kan hmu thua dor vela chuan mi thir sakora chuang kan hmu thua thir sakol chu an tol del maya makhi kan ti khop maya thin alen tol em niang cho kan tia atol del mai chu kan mak kan ti hle hloma samzia de ofek le pon veng kan ni wangin mi point mi an hmudu hle ani kan ho tu te headman kan ti te chu sailo lelvek an ni ya chutia chimlam le marlam kanam khom chu in cho reng in kan boi de lei tareng maya kan ho tu te la mi thel reng in an boi boka mi thel hlei theilo le thel sen lo kan ni ta ga chuan chim chim chakber le mar chakber chu thang chuka in bon turin min ti ta a marlam chuan than hera an thanga chimlam chuan muka chim lungdai chuak mausen khuwa atlangwal hnuwa pem chho kan thanga muka tia kan ko na chan po vai rashi mukta singa an deuh wanga nia aming tak chu zahleya ani muka chu than hera chuan alo hne lo kher mai aya chakte in lo om palange lo chok te u ti in ho tu te chu a han au vel thina ma se tu mai engma an sui ringam lo chuta tang chuan chimle maring kara boina po chu are ta veka tam boile non ngai to lo zahle hi koranu pa an nge ya ral run ho nu thing tam vul kum le bu seng lain athita maya adam bei lo hle mai chu kum sang khaji kwa somthum pani emo sang khaji kwa somthum pathum emo ani chu ral run ho nuwa kum som pathum emo zet adam chau ani hring chara kanum lai hian thom hno kan dunga puan venga kal kan nia korle ke kor kan ha a pheko kan bun chu kan han kal chin thina pen po kan thiam me ulom lo sipai but rit hi ani kan don chu wang chuan atir lam phei chuan bun thiam ra sa kan ti hle a kan tluk pui fo mai han kal thui deuh don chuan bun pei lovin a hrui kan suya kan nor ta fur mai ani hring char chu realin
kan chhuah sana half long tlang dunga rel kong nge tan te chuan lung ati leng tan hle a ngai ban tlang dung te chuan lung ati len em awangin thirin tukvera kan dak ding hlei theilowa real mai khu point min ti hiang na sa hle ani ngai ban tlang hial ten ming an lo nei phata ani chan pur kan thlenga chuta tang chuan longin reilo te kan kala ti chuan rel bokin kan kal le a Kolkata kan thleng ta a Kolkata tang chuan Bombay panin relin kan chuak le ta a Bombay kan thlen chuan doctor hian kan va in ngun takin min lo exam veka mi an en fel lai hian ruak thal hian mi an din tir ani a patam tak chuan za thak kan ti thu ani ang a hi pa soi atling ani Bombay atang chuan meilongin sabram pan chuan kan kalvu vu maya ral run kalmi phurtu hi longpani annia ral kap longpani in min venga kan long bula chuan an kal ve zel ani kan chuan na longa chuan vai sipai po an chuang ve nol bok Bombay chu tailama kan chhuwa sana long chon na mun vela chuan kalna tur li thuk lai chin thiana thing tum thun hi engmo kar dana an nom thua kan long chuan chu a han tu vuta akal tamuai muai maya khothim ma in Bombay chu kan mu phalo ngal mai ani Red Sea ya ra hlavin kan tan chia tui hlir mai mu in niriat lai kan kala ani konia tlai lam thlang hera khumwal nge chhum ti kan hriat lok thelo chu kan hmuwa khumwal alo nia arab thaler zau pui mai chu kan thing don alo ni reng maya chulai vela tong chuan ral hlataka hian chinei tlang kan hmu theia kan en far hloma chinei tlang kan thial lai hian Red Sea kan lai mek ani Red Sea kan lai hian ral hlavin kan tlan chethiam maya longpu te chuan tuifin riat lilaya kan nom laya tuifin riat lai lia kan nom laya longa tu chuan thil ret om pho hawat ula atu chuan tuifin riata zuang thamai thei turin in pesa diam ma om tur tin min thrillok diam tawa Red Sea kan lai hian kan long chu atut tarut ruta ti chuan longa kan in tlarna chuan thil ret om pho ha in kan in tlar ta thama kan long chu ral kap long pahnih kong tluana min veng tu te khan an tan hol pup pup renga kan long chu chak tak mai na tlana a mei khu chhuwa zazem tia zeta tang chuan mei khu ati chhuaka mei khu heti taka cha ati chhuwa chan hi mei khu awanga ralin kan long an hmu theilo nan ati ani mei khu cha tak mai tui pui chunga zam vel awang chuan kan long chu nung lama tang chuan hmu rual ani lo reng ani kan kana kong engemaw chen chu mei khudum ngut hian a chim mup renga rei fu nuwa chuan min veng tu ral kap long le kan long chu puan thin hian an in bia kan thlan chetalowa an sreidanin longpu ten tin chelang an hu suala tin hnuai long emaw an tia chu chu kan tlan chiat pha ani an ti Bombay le Suez Canal kan lain zan hlanin lu semi pakhat an polami chu tuya atlabo de ni turani puthang khu ma hian chu pa chu a ming le an khuwa mi a hril hauh lova pate deuh hi ania thinpo cheve ang reng tak thian te fiam tu po do zo lo mi ani oma jingda riata ming an han lam chuan alo tel ve talova abo ani ti a hret chauh ani a thian te soidanin mimang chhia tho a ching mi ania athawa tuya atlapa ninge in an hria tu hnuwa sonlala ani thu a thian ten min hril khumwal chu kan nei zela tichuan Suez Canal kan thleng ta a helai rama hian arab mi an tam bera sangong sei chunga an arab pu te chuang lai te kan hmuwa mu nuam kan ti hle mai Suez Canal chu kan kal tlang ta a Suez Canal pel ral le lam tuifin riat kama long chon na chu Port Said ania helaya po hian arab ho kan hmu ber ani Port Said a hian
ni thum lai kan chama kan cham chung hian long te hian tui min ron pe ni lenga kan cham chung hian long te hian tui min ron pe ni lenga lungal thei po long pakhat dangin min pe ni leng thin ani bere min ron pe tu te hi arab mi an dia an vir hle ani yang kan chaw te chu mien tem sak zok zok mai thin ani kan cha chum bel chu alian ther mai ke ni lu sei pa cho he tak mai mi sum ko ma vindu to ka kan nei tur chum po hi ala phai lam ma ani thimak ang reng tak mai chu kan ho tu te hian chaw mi an chum sak tlat maya cho me ero chu ke mani kan in siam thin dei lo le purun bulbok kan me jing ber po sei ta kan cham chung hian longlengin khumola mi an kal tira tui fin riat kam tui pon la ya ni khat chu kan chenga pot sei mi te chuan munom mi an ti hle ani ang chu kan thla an la angun kan thla langun tlat tlat hle mai kan hanin bola ma se tui fin riat ala in bol ngang kan nia sabon pa ngai te chu man tlawn hek lo le sabon loving kan in bol mai ani tui chu ma ni ngong thenga dai ngam po kan nom me ulo Suez Canal pel nu tui fin riata kan kal lain rum khat chu vai pahnih hi anin ti thin rima ti tak te maya ti tak te mai hian anin sual ta a chak zawk chuan a sual pui pa chu tui fin riata chuan anam thata a tui hleuh alo thiam hlo maya longbula chuan a hleuh zek zek maya chunglama longpu te chuan an han hmuwa a chan chhuah nan thil riat ham por pahnih lai an zuk thak saka alo man chata ma se tuia phone a sat em awangin hun rei fe chu a bo pil wang wanga kan long chuan azonga kan long veng tu ral kap long po chuan azong buka ana kim dewa chuan kan long chuan a hmuwa an la chuak ta ani damdaw ina an da ta nge a Marcels panin pot sei chu kan chhuasan ta a Marcels thennan hiam ni inzal nge kan man chia ke chuan kalo chin chia ve lem lova usang an dur tlang khu chuak min sil danin an ho tu pa ziak danin Bombay kan chhuasan atanga thakhat chia Marcel chi kan thlengani kan kal rei fu reng ani Marcel sa chuan na thona a kan hriam hri man tur bong tu thlo fang le a ha tur te le hriam hre chi than an han the chuaka atam hle mai Marcels long chom na hi alun em awangin kan long atanga chuak fel tur po hian chawkar khatlai kan la ani kan long pu te la chuan khumwal kal an hal hel khop maya Marcels kan thlen tu atangin ni tin mai hiam note jor hne na kan in kal chok zak zak mai ani Marcels khodaya khote dewa hian omhun kan khuara nam hrang kan tam hle mai negro midum hu po an tam ve a tuipui chunga kan thang chung kha arei em awangin chutia khumola kan han kusa khosale chu nuam kan ti hle Marcels khwa kan han chon chho chuam kan samsei khunan lam thuma sei dia hi kan khima to la ya chuang kan kalta a sakor to lai lir le motor tam wangin kong la ya kal kan kal chang lova kong sira kar ni a inzuin kan kala mi veranda te po kan kal tang nok mai dor mun kan kal tlang lai chuan dora bilem an ta te chu munuam kan tilutuk kalna en manglovin kan kal hlom aniang mi bol ho dana tin te kampal thurim rem rum mai ani Marcels daya chuan sakorin ruak kan loa rei ang reng tak kan chama ni tin vai thum lam kan zira zinga vai khat kan lama chhuna vai ni kan lam le a tlailama chuan kan chawl thina chung lai chuan mi zawin lume na ching hek lowi samsei zial hian kan pu fur maya kan tlailam hun on nei hi sam khui nan kan hmang thin ani kan samsei awangin vai ho poin lu se punjabi min tia chu wanga diar po punjabi diar chen lam thum lai dong ve kan ni Marcels nula ho chuan
kan sam khoi lai te chu kul hung na kwa atang chuan min lo thlir rang thina monom min ti thei le ni kan ria kan sam chu kan boipui ta hle maya chutia kan sam kan boipui em awang chuan kan ho tu te mang ang chu kan ho tu te chu amang ang ta dewa punjabi te an kowa diar khim dan te min zir tir thina ma sela a phel chhiat thun omlo thei hek lo kan boi anep chuang lo heti lai hian governor mi ron towa soldar pol khathi somthum zel kan ni thina kampol mi han chiara somni le pasari chau kan lo nia in pol in kimlo khonge midang tin han zota kan pol ho tu saitona bung hun rel fapa chuan changai na re re ga theta lo maya ke chuan dam do ina an omolom ka han ti mai ka han ti thuaya sai turale kai lian ale kan thian dang pakhat a ming ka hriat ta lo chu dam do ina an om lai ania governor chu lume tur puang tura local alo nia tu mai lume chu kan ui vak lova ai zo school no pang le serko school no pang ral run hian an local ve tewa heng ho hi lumet vek an ni wangin lume hrelo takin kan me tir thei ani beram hul me na hian bari then thei zeta se hian min han me sak ta vek hloma ai zo lam mi then khat phei chuan lume bak che ten lo kinga a nu wa phei chuan man choi te hian lu kan me tir ta fo maya pesa noi nei lo chang phei chuan lume man te chu badal ve mai mai chang kan nga in ka hria marcels kan lu tir chuan in lian pui maya hian in bol turin min hruaya ti dot lian pui mai hi mun soma an ti kwa kotin atang chuan tui dot pathum alo chuaka tui chik na somthum a om ti na ni chu chuta tang chuan tui lum hi an han chik chhuat tir ta a ruak ngat mai chuan in mu thei vekin kan in bol ta no no maya zak zum deuh chu an in bol ngam lo ani ome kan thian pa a hrisel lo awanga mong tamin len hlei kam ti chuan chama mong ki ko ya tia kan ko po kha a in bol ve ni lo mai in tin nge in bol apum pe phei chu ka hrebik lo tuilum lo chuan han in bol ngam ni hek lo kan in bol khat kher mai sa pho chuan tuk tin hian lai pui mutlak na khuara tuitling hi an lu hi tuitling hian an lu hi an su thei mai zela ma se in bol chu an pe vak bik lo kan bal thei hle a hrik lu kan me zo chuan kan thom hno le pon pho zong zong chu atelin a urna a min ur sak veka ti chuan saruak thalin detol tuya barrel chhunga kan in chia kan lu thlengin kan che fai vek ani sabrama om turin mi ti thiang hima kan ngai mai kan hrik ti rem nan mi a in che tir ani taber ome chutie kan in che fai vek nu chuan kan thom hno ur kha ruakin kan hak far maya a ur zo chuan kan thom hno te chu kan in bel le ta ani marcels khodaya hun re tak kan nom kan cham nu chuan tu kha chu jing deuh maya kan thowa ra ram pani kan chhuak ta a kan ria bu kan chhuah san lai chuan khua alwar meu lo ani khodai kan thlen chuan ni a chhuak fel chauh ani khodaya chuan marcels na pakhat chun liani kan ti mai chuan ser chi hrang hrang chu chi hrang hrang alo zuara narangi ti mai hian kan hria oranges ati ani ang chu kan lei sak nak nak hloma kan chuan a tur rel alo thenga kan chuang ta veka kan kal zela paris khopui kan lut dawn emaw kan tia ma se khodaya chuan khodaya kan kal per ta a khua alo thim tan ta a thim chuan a thim chuan rel chuan kan kal zela rei fe hnuah chuan rel atang chuan kan chhuaka kan chhuah hnu chuan rei vak lo ke in kan kala kan pheikhawka konga lung thil kan chhui pal te chu ate tek chong chong hlom maya ti chuan mon khi kan tlenga heta hian om hun kan khwar ta ani mimal pakhat chanchin soi tlak tak mai a oma ka han soi ange hemi hi a hming chu lianmura ania ama hi chimlam mi bok ani vai ho ne kan om hova
kan in ngei lo ang reng viau nge a chan chu vai ji ngai hian tlangva lian zen zon chak tak mai oma kan tui do lai te hi mi a ron nor kiang lopa mi a do khal thina chu wang chuan tui hi du tok kan changlo fo mai lian mur chuan he vai pa chan chin hi alo hre har deuh alo ni a hriat vele chuan keiman tui choi chu ka tumang ati tangat maya tu khat chu thingfak thanel nol hian tui tin chu a kot thla a vai pa kha alo om lo wangin tui chu midang do tir zela vai pa chu anghak tangat maya anakin dewa chuan vai pa chu local ta chu vele chuan tui chu do ta a vai pa chuan alo than chuan lian muratin chu a han nor kiang tange ya engma suime lewin lian murat chuan a thingfa ken chuan a ban bula avata a ban chu atliak hnap maya lian murale vai pa chu governor hena anin thing ta a puthang khuma sedanin vai ho tu pa sable lu sei ho tu sap chu governor chuan a ko ve a an ho ta chan china zota lu sei ho tu chu nit hama ania ani chuan heta kan local nuwa ka hmuwa lu sei ho hi an la insual mi lova an na thona insual report po ala ummi lo ti in governor chu a changa vai ho tu pa sa ve thung chuan e ni tin mai hian voili voinga insual thil tur hi anom zia mai ati thunga governor chuan chuti chu he vai pa thiam no hi ani chu ati ta me maya vai pa chuan a diar hian aban tliak chu a ora a tap ro maya lian mura hi vai sol hoi ani renga vai le lu sei inkara boina to phot chuan lian mura hi lu sei ai chu a o adil pe isia khongai takin ai min o tir te be ka chak e mai ke man ka be tiang o hi atimal mal thina ama wang ber hi ani tun ma a vai lau thin kha ral runa kan lai hian kan vai lau tire tu ni vai ne na kan in ti boi de ulek chuan mi pui turin a in pe reng ti hriat na in kan thla ti muang em a ama achak ro sia vai laka kan pong pora midang point vai hi kan ngam pha ani aizol kan lo ho chho nu po in aizol bazar phia kan thian then khaten vai an dora kor lein tumani ome vai dor kai chuan ko tam tak mai hi an han the thak saka raulun ho ho kham pisa ni ti an hriat awangin an thil zor te kha aman ale tin an lo ti sanga ma sila kan thian te chuan an du zong an hmulo awangin engma an le talova vai dor kai thin chu arim ta a kan thian te chu an te na tiang chuan an han vuwa dora chuan an khal khung ta a chumi chanchin chu lian murale a thian te pahnih chuan an lo hriat vele an ron tlana bazar mi pui om hoi khoi me chu aron keu ko pop pop maya vai dor kong khar chu aron su hong thui maya vai dor kai chu an hlawa dor hnung lama an tan chuaka an bir bo mana kan thian te chu hing takin an zuk chan chuak ta ani tun ma chuan sarkar hian vai hi an tran tat awangin kan sual ngam thin lova kan sual ngam thin lova vai ho la in chu an hrera na mi hi an ti do da thei em mai boka ralun kal nu atang ero hi chuan vai kan gam ta thung ani vai kan gam tak na bul pakhat le chu hei hi ni in ka hria me langa kan kallama kan chuan lai in tui in tur do na bok vai nen kan in ti boi deuh thina kan ho tu pa nit hama chuan tu sei ho hi in sual hoi tak mai in nia chem in nei thuk mai sia vai ho hi insan hlum mai ang ti ka hlawani atia kan chem chu min khom saka afonga hian la zaya lekha thila thung betin lekha chuan kan ming aziak thia kan ron hodonin kan chem chu kan la le chau ani to chum na a man tur pani chau mi an kol tir phalani chutia chemin lak sak pa chuan nit hama chuan heti hian mi a fui ruwa in rama sarkarin vai ho achan thin em awangin in sual ngam lo thin in sual ngam thin lova vai in hlawani
hei tuna chuan vai nen na in angin thok howa tu ma chung nung in nom to chuang lo in ang chi ani chema va in sa chuan lungin in tang ang kutuma in tha chuan an ruang tuya kampai mai anga chu tianga nang ni po an tha cheu chuan tuya hian kampai mai ang cheu tu ma lung in tang in nom lovang atia chuta tang chuan vai zuam na hi kan nei tan ta a an ni la in mial hlau ta em bok ani tu tan chuan khati zong khani pot sela video le peka milong e thla sak le turin kalo som hal cheu ni e